sot masalama khanin baitianan cultivation ati sawa aho konga chuanin mi tute muwa chung housing a chuanin grandpa po chu oma ani chu adin hmuna chem ema adin hmuna chet ema wang chuanin baitiana chuanin thurona pea damila duni chuanin recovery pill refine anga yang chu thil chu alchemy tam tak po chuan an refine theilawa ma se chu ti chung po chuanin baitiana chuanin chu pill chu refine sak tur chuanin a in peita a chu ta man rotlem te le ngalin chan chu grandpa chuanin chu pill siamna na ingredients chu anei kim lo wang ani ma se chu ti chung po chuanin baitiana chuanin a ancestor power manga refine thei a in rin tat awangin a pomta a hemi nu atangin episode chu a in tanta episode tan tira chuanin chu grandpa tunu chuanin baitiana hena chuanin nang hi a time nia fiamin tumamia nui zatnan min mani tumami hetiang ang alchemy hi tuma an om ngai lo fire element manga pill refine thei hi entinge soi kha na chuanin ka fire power hi mani du mo na chuanin entinge soya ka fire power element chau imamo e soi dang kalpunga he chuanin a hriat mai pill refine thiam lo ani ti hi chuti ani a hnekin min la nui zat joka chu thu a hriat chuanin baitian chuanin enge ka hmuanga nangni ka fiam chawa wang hianin chu diang anga ka fiam chaw anga in ngai ani chuanin a thae nangni po in lampanula ke po ka in lam ka panange atia chuta chu grandpa chuanin atunu chu alo khapdai thuaya chuta apu chuan atunu hena chuanin atoke baitian hi athil ti tum hi ti tiro nakina kan hre thuai mai don lom baitian hianin thudik nge do da soiti chu chumi nuwa chuanin atunu chu ein beng dai ve theita a chumi nuwa chuanin a fire power element chu baitian chu apeta a chumi mang chuanin baitian pil a refine theinan chuta baitian chuanin an zawai hena chuanin heta rang hen lo wakal ro keima tia oma pil refine ka duwe kabula mi tuwe mo nom chuanin ka buai pha theya chu wang chuanin chu tarang chuanin an kan hlom ta a chu ta kal konga chuanin chu grandpa tunu chuanin apu hena chuanin kan country zong a hianin 3 star alchemy pakhat cheu oma chu kan khuwa leader kha ania heta baitiana soida hi chuanin kan khuwa leader po kha olsam takin an he thei nge yang he baitiana hianin kan khuwa leader ai khanin alchemy power anei tam zoka ma se baitiana thu soi hi karing tak lo karin da chuanin kan ma hianin in soi thei atum mai aniang ma se happy hi alo refine thei tak ani ngat chuanin ma se alo refine thei tak ani ngat chuanin kan khuwa leader ai khanin a powerful zok tak nge yang a power hi kan khuwa leader power ain a powerful nge yang so da apu chuanin khovela thil omte hi ilam hutam tok lo ani khovela hianin thil mak pui le hlom deu le powerful deu te anoma chung ho chu ingai tua phak ba kan ni atam jok te chu an ni na an thup thina chung jinga mi chu baitian po hi ani mai the asin alo en reng ro happy hi a refine thenge theilo ke chu a soidanin karing to happy hi a refine thenge yang so ta baitian chuanin linger hna chuanin in ha tan to ro le hetilaya medicine zong hi an power up sak vek ro achan chu medicine ka refine theinan chu ta linger chuanin anha chu atanta chu tilaya medicine herb zong chu an power chu a up sak tranta a an power chu up nu chuanin baitian chuanin chumi mang chuain pil siam na chu atanta a ma se baitian chuanin alchemy furnace tak po chu alo nei lawa a power atanga ora atanga siam furnace chu amanga chumi chunga chuain pil chu refine atuma chu thila mule ngat phai chuanin chu grandpa tunu chuain makati zole ema baitian hena chuanin real alchemy furnace po chu om lova tison boro ka chuanin pil refine chu atumania sotiang ang so normal alchemy te tan chuanin thil har sa tak ania he baitian hi chuanin pil refining atana lo om ber te mangin he pil hi refine atumani hi
Baura ka pil a refine na wang sonin thil te ro te pakhat po mistake anei chuanin a medicine material zong le a thorim na zong so second khat chung lekin a cheve kang atia ma se bai te chuan chu tiang chuan ati sia engtin nge ane na son so tiang ang ma alchemy power so atam le ani hi alchemy monster ani mei lo mo le ane na sonin alchemy god power te omani mial lo mo le o chu thil chu tu na hian a hriat mai ang so pil so a refine theilo chu ta bai te so in athu soi chu shalo der makin tu na po in a pil refine lai chu ala chun zom meka hetiang ang zela a thorim nu chu in chu pil chu a refine theita a ma se ani chu in pakhat chau ni lovin pani chau ni lovin a pathum thum chu in a refine na ma se a rual nga tin le nga chu ta medicines herb flame te le nga lin chu thil chu normal alchemy tan po thil theilo hul ania chu thil chu a mu chuanin grandpa chuanin makti luat a wangin aka hau maya engtin nge bai the sonin medicine slab te manga pil pathum a refine theng le bai te hian ti theilo po anei lo niang chu ta bai te na ma chuain kunin zana chibeya buka nang hi ero pui ber mange nang ang mi hring hi khoya ma kala mulo atia chu ta bai te na chuanin hlimali tukdu su hepil hi try sin la hepil manga I body hi a recover thein I chuanin chuta chau chuain lom tu mi hril donia chuta grandpa po chuain a pom veta a chuta chu pil chu aita a inu atang chuain a taksa atang chuain ora tam tak hi aron suaka chu ora chuain grandpa taksa chunga organ sia zong chu atidam vek mea chuta ataksa chu tlangwal chak thapa ngai taksa angmain alo powerful a chu til chu amu chuanin chu grandpa tunu chuain baitena ma a chuain kunin zana chibeya buka baitena hena chuain min gai da bangche atira tanga kalorin helche awang khanin tuna chuanin I power ka mutua mi powerful tak alchemy ni ti hi nang tluk zo reng hi an om lawang chuta bai te chuanin ale peka chuanin mi ring hel to suang se atia chuta chupa tunu chuanin star golden card hi aron for a bai te na chu a pe a chumi chunga chuain coin tam tak oma chumi mang chuain bai te na chuain khoidora pokal se osam takin thila lei theidona chu card chu credit card ang deuh hi ania chu thil chu a hmu chuain bai te na chuain alang hala chumi mang chuan spiritual thil engemot tam tak alei theidona chumi hnuwa chuain an hena chuanin in zawai chunga hian ka lom emeva tuna chuanin kan buaina hi a felta a ka tranpui chewa nangni pon min tranpuia chu wang chuanin nangni po in kalna lam tura kalula ke pho ka kalna lam tura ka kal to ange chumi hnuwa chuan kalatum tamaya chuta chu grandpa tunu chuain bai te na chu kaudingin hetatang hin ikal to mai don mo I mingkal po kan hrenei nem le atia chuta bai te na chuanin kamhing in hriat pon enge in ti chuang nga ti khan hrelo ula a thazo kalom ati zo a chuan chuta tang chuanin akalta a chuta bai te na chu city a chuanin kalin medicine hall a chuanin akalta a chuta chuanin khovela thil lu tak tak la medicines to tak tak te anda khom thina heta hian chung medicines material te chu bai te na chuain leiturin akala chuti lai mun chu a moi ve ro em a chuta bai te na hena chuain me chapakati alo kala bai te na hena chuain engei duwa atia I duwa piang kalo lak sang se atia chuta bai te na chuanin ani hena chuanin golden lotus na paruk ka duwa chuanin fire lotus fruit ka du boka snowing sente green spirit water te chuanin spiritual berak bo ka du tel bokang chumi chunga chuan chungman ro zong chu I thun kho manga miron pe mei don nia tia chu mai chia chuanin chung I thil man ro du zong chu atoli tuka sin chung hau thil zong chu I du tak tak mo chuta bai te na chuanin puisa lama chuanin boys tu su puisa ka ngali tu kalla man mo takin chung thil te chu miron pe don nia chuta chu mai chia chuain bai te chu mun khata hian thutira a thu chu chuain man ro la tur chuain akalta a hun rei lo te chungin alo ki le thuaya bai te na thil lei zong te chu aron pe a chung hau zong chu spiritual veka chuain aron da khom veka
chu ip te chu bai te chuanin ala a chu ta chu mai che chu golden card chu a pe a chu a golden card chu tun loka grandpa tu nu kha in a pe kha ania chu ta chu mai che chuanin ani ne na chuanin he chu VIP golden card ani hi chu wang chuanin kan discount sak thayang che chu thu a hret ngat phei chuanin vai te na chu a hlim em em a ani ne na chuanin chu tiang te alo ni chuanin adang da bel le ro heti lai mun atang hian thil kan lei thau te anga tia chumi nu chuan bai te na chuanin cultivation atana manro tangkai tak tak thil te a lei zo to nu chuanin a in lampat chuanin a kalta a chuta ina then nu chuanin a I te chu a han ena cultivation atana manro tangkai tak tak te kaleya tuna chuain sataka thu in cultivation ka ti thei tong chuta a recovery pills siampo chu a ena tuna chuanin pill extra pani anei to ama tan po chuanin amang thei to kalau in hliam pal ani hlo point he recovery pill hi ka enga kadam mak mai anga tia chuta raji chuan mun pakhata ama chawa local turin akawa achan chu bai tian rolin mi tu ma local lo se adua achan chu mun poimo taka hi in roi adu wang ani so mula chuan bai tian nen chawa kala du wang ani chuta bai tian chuanin chu muna kal tu chuanin akalta a chuta ranji kianga awa thlen chuanin ranji chu lo tlan phain bai tian a bana chuanin a lo kwa thlapa chu thil chu a hmu chuanin a hlim em em a ma se bai tian chuanin lo hra thiam lo le me a ranji hian engti turin nge mun le ta hian in ko le chuta ranji chuan mun pakhat hi awa kok phaya chuta bai tian chuanin a ko na lampang chu a han khoi phei chuanin chuti lai hmuna chuanin mai se pakhat hi a lo ding renga chu mai che po chuanin bai tian chu a lo hmu chuanin hlim mel tak hianin a lo nui sia ya chuta ranji chuanin a then nu le bai tian chu a in mel hria tira chuta ranji chuanin a then nu tianin he na chuan hei ka bulami hi bai tian ania ani hi ka pasal huala nia ani ne hianin kani nei wat dona atia chuta tiani chuanin inin nei dak tak don ma ama khain in nei ka du loi ti mo ka tia o ama kha chuanin kha tiang khan ka ngai tua thina tuna chuanin ka ngai tua na hi adang lam to a bai ten hi ka hmu le tangin ka ngai tua na hi adang lam to a bai ten a ang mi hring hi tun thlengin kala hmu lawa ani hi mi tha tak ania ani ang hi khovela anom to ngai lawang piang po an piang to ngai hek lawang chu thu soi pa chuanin bai ten chu akwa nget le sok maya chu thu a hre chuanin bai ten po chuanin a lo hra thiam lo hle maya kan pan hi hian hi kan ti der don mo ka tia kan pan hi inkar a hian relation om ti te asoi sia kan pan hi inkar chu kan ti top na arei to sia chu ti chung chung po chu enga tinge mun le he ranji hian min ko betlat le chu ta ranji chuanin tianin he na chuanin bai tia chung chang hlir chu asoya bai tia na zu na hian ka luang liam ti te bai tia hi bai tia ang mi hring hi piang po an piang le to lawang khovela hian ti te in chuta bai tia na po chuanin an lem chan chu a hre thiam ve ta a an lem chan chu a aya ti zual le tur chuanin raji dara chuanin kwa chungin isoi dik le me a han ti ve ngat me chu thil chu a hmu chuanin raji chuanin bai tia na hnung zang a chuanin a han sik tok me a keman ka ti der thailo me nga ti ka dara hi me rong ko khera i hre ve wang mole ve khat tian hi han kal bo hlo se ka chu ho lawang se mole chuta bai tian chuanin tianin he na chuanin chokan ei khom don mi niang choi pa in ka in kom ho nga atia chuta tian hi po chuanin apoi hle niam le atia an zawai chuanin choi do kan lampang chu an panta a tiani kal hnuwa chuanin ranji chuanin a thin rim hel chu bai tian chu mu tir pa chuan akal ve ta a chumi hnuwa chuanin choi do kana chuan an zawai chuan an thua an thut hnu chuanin tiani chuanin bai tian hne na chuanin kalau hria martial art academy a admission ti thu chu an test chu awesome takin ti hlo tling thei boka chumi hnuwa chuan an select to chea kawan hre thiam lo tak engtinge ranji hi hmu de le engtinge in pani chunga he tiang thil hi a thlen thei le chuta ranji chuanin a hrila pai tiana grandfather hi alchemy ania ani chuan ka grandfather hi ve khat anuna alo chan him to a chumi hnuwa tang chuanin kanin leichin na hi kan te lai atangin an lo ti fel vek to a hol tuk chu zong zong chu theng hila heti lai hmuna ka han kau chan chika min han hrilte
ipu hrisel na kha enge an zel to ipu hrisel na kha chheviao ni lom ni kha tiani chuanin ani hena chuanin a hrila kapu chuanin a martial art a start nu chuanin chu tatang chuanin a taksa chu pressure a pewa wak thina chu wang chuanin a martial art chu a body chuanin a lo control hlei theilowa chu wang chuanin a hrisel na chu a che em ma keipon enge moza doctor le alchemy te po ke entir to thina ma se anan na chu tu man an ti dam theilowa tuna chuanin koma om hial to a doctor thiam tak tak ten an lo en ve zeu thina ma se tu man an ti dam thei chuang lo chu ta bai tian chuanin tianin hena chuanin kan hena hianin pil pakhat kan ya chumi hmang chuanin ipu chu adam theiang chu pil hming chu recovery pil ania chu thu a hria chuanin enga isaya recovery pil chu nei tak tak mo chu pil chu kalo hrenual to a chu pil chu tu man awesome takin an refine thei ngai lova chu pil chu anei chuanin enga liam na cha le na po ni se adam mak theya chu ta bai tian chuanin chu pil chu i du ani chuanin ka lei tir theyang che chu thu a hria chuanin ranji chuanin bai tian chu kutlak chung chuanin engai seya tian hi ka thian nu ania langin ipil nei kha hne na hiani hralang mo tikhanin a thlonin pe me rong atia chu ta bai tian chuanin ranji hne na chuanin happy hi siamna an ka poisa tam tak khorala sin chu wang chuanin happy hi mi tu ma a thlonin ka pe theilawani keimana man ka tuka aman za chu rangka chakoi noi thum ani turani atia ranji chuan chu thu a hre chuanin makat tile tuka abenga pochung chuanin pil pakhat mana rangka chakoi noi thum mo atia he bai tian hi a to tak tak ani hi hatia chu ta bai tian chuanin ranji hne na chuanin mi tu emo nun na chan him nan rangka chakoi noi thum lek te chu enga tan ma ani hne ne ma tia chu ta bai tian chuanin chu pil chu tiani entir chung chuanin happy hi honla ipa aitir la ipa I aitir donia happy hian achunga hna a thok ani chuanin achunga hna a thoka adin hmuna thata alo dam chuanin karang ka chakoi nuai thum chu lakina min pe mai donia atia alo dam tak lo ani le min pe lo mai donia kata na tangkai lawang chu thu a hria chuanin tiani chuanin bai tian hena chuanin lom thu a hrila kachunga hetianga thatna ilan tira wang hianin ani chuanin happy hi ka hon nge yang kapu alo damani chuanin ra ka chakoi noi thum chu ka pe nge yang che adam ni la chuanin ka pe yang che chumi hnuwa chuanin bai tian hena tang chuanin chu pil chu alata a chu ta ranji chuanin bai tian hena chuanin karila tam lu tok to ente he ka pars po hi ka lo king me lo ni o katan tle ma zong ei tur min order sak theng em le atia bai te chuanin azok zama chuanin keima hi le turin min demo ka re thei em hi mon le poisa po kan nei le nem le koya tangin nge ei tur ka le sak thei chenga chu ta ranji chuanin angai te bokin abana chuanin aron ko le chat me aban heta ko chung chuanin karira tram to ei tur min le te veina he heta rang hian cho ei lavin akal lawang eng po thleng se atia chu ta bai tian chuanin in family house tak in ni lom ni nang hian poisa I kol nge turani poisa nei nge ang karing ole poisa nei lo chuanin eng tin mo ei tur chu kalo bo sai me ang atia chu ta bai tian chu a thodon re le tiani chu alo kala tiani chu lo kalin alo dang ta a veina hen ke man ka tri tang cheu a free in join ei donia in ei du piang chu ke man kalo order sakang cheu bai tian chuan chu tiang thil te ani ngat don chuanin veina hian port de ni ei ngi kila ni melo matia tiani kal hnuwa chuanin bai tian chuanin ranji hena chuanin poisa ka nei vak lova a chan chu hun rei vak lo kal ta khanin cultivation ata na man ro tangkai te kalo lei khoma chu ta chuanin ka poisa zong chu alo zo veka ka nei ni chuanin min dil kharangai lovin ka eitir mai tur chenia chu ta ranji chuanin ka chungchang hi hrelawani pona ka chuadon chuanin poisa king lovin ka chuak thina chu wang chuanin poisa engma ka nei ngai lo ka poisa zong chu ka bodyguard anga om thin hela hain ka kol tir vek zer thina vaina hianin personally in coach ka tunga wangin ka bodyguard po kha karolin ka ron hroi ve lova chu wang chuanin poisa engma nei ka nei lova
chu ta tia ni chu lo kalin bai tian le ran ji he na chuanin in ei tur man zong zong kha ka petonia tuna chuin dokan khatmukin ei tur lo thleng to a mok changin in eidonia tuna chung ka kal to donia kapu hi happy hi ka ei ti ranga ya happy hianin happy hi ti dam thai do nge don lo alo ti dam thai ni chuin messaging ka lo ril do chenia adam to ni ti adam to e ti in suwa chuin hetera hi ka kalangai to a in lo in en kol thadonia chumi chu a sei zo vele chu ta tang chuan na kalta a kal huwa chuan rangi chuan bai te nan hena chuan in ka then nu ma mi ti zak hle mai in hena chuan poisa eng mai nei lowa chu thu chu a sei zo vele thin rem do chung chuan chu ta tang chuan na chuak ta a chumi nuwa chuan rangi chuan in pakhata bai te na chu a hroi lu ta chumi munan thlen chuan bai te na chuan sei to ro enge heta hian min hroya atia chuta rangi chuan ka chung theng kan pani hian kan hlim le hlim lo an en duwa chu wang chuan voina hian eng mothil ka ti anga ya kan pani in khum pakhata kan muanga memory stone chunga kan om dan enge mo kan record angai dona chu thil chu ka chung te ka hmu theinan chu wang chuan kan pani hian kan hlim tu kan ni ti an ring dona lom chu ta ba te chuan enga soya chu thil chu ka ti thenga ma se ani lo zong in thili tiang ti ka lawa tlangwal varji thatak ka ni a tiang thil thalo ka ti thailo chu thu a hre chuan ransi chuan thinrim chung enganga nge min nge ya khatiang mai chia ka ni lo ke po khatiang thil ten om ka ti ngai lo bai te chuan atok khatiang ti dar wa kha ngai lo lakura ma moro kan thil ti tu chu ti chung chung ila chuta ranji chuan ama saberin in bol tur chuan na kalta ai bol nu hun re lo te ai bol nu re vak lo wa chuan na ron suak le a ai in aron thasada chu wang chuan bai te na chuan amita la son thei lo wa chuta ranji chuan a tok to fe we min en reng mai do nem ni ti tur dangi nei lo fem ni ya na po vai en bol la ruma lo ki le fa dang che chuta chuan ka lo hak reng che chu wang chuan bai te na po chu en bol to chuan na kalta chuta ranji chuan a bodyguard ne na chuan in bai te na hian thil dik lo ti atum chuan in atum ni la in a kut le a ke iti tiak sak don ne bai te na po chu a in bol khama chuan in ruma chuan in a lo lut ve ta a lo le vele chuan in chung mai che pan te chuan in an hu chuan in an zak em bol zo che aron chu awang chuan in an mu tha po ani mai the hetilai muna heng mai che te pahni zak mel taka an omna hian he episode chu a top ta ni